Welcome to AMA official YouTube channel. DAWVAN kai bung somnile pariat na Ziaktu Lusei Palian tu Ediala pa punte pau khuple anaute chuan khochung an hnai to hlea ralven buklom la andin ka bel mai si Palian le pate de po lea bokin anin chenta tham loma han hoi chona chini mol hek lo le nunglama tangin pasaltha zalete anron tan belia anni ho hian an mani zai tam melma anron thatto chaupo an chaw hle to ni naw sangate ron umin muzuk feitla anron chara an man mo hle mai kholung do bula chuan anin ka pleri ta pa khu poin anaute engamo za chu khochung lama atlantir to nunglama melma te lokma chon turin ading vele tari zoka lal chu tlangwal than katin munhima an hruaya upat lem nen kholam munhim a omto anrina wang chuan tlem chun an thla amwang dewani Pasaltha ho chuan mel malam andang nei lo ti an hria an lai ana tak zet to ni chu chuan thim rin a pe in mel mata chu an chhota zela tu le hliam nei an tam hle to ni Pasaltha zale po chuan ana ka liam lian tak a tur to so te chong chuan ma ala roi zela naw sang le a hote chu an phata an milu lak chem hum nget sau sawin ari khian an ri tambian bela na tua room ri te mihring taksa chema sa ri ti hriat tak thom te chu chulai mun chu alu khat chau ta ni coffee nga chata leilung aron lang chho tan ta chuti lai tak chuan zol sang be morlam akang tan ta hlat mai le kholam chu apo hian apuak trek trek maya konga te ba ta te le kola te ho an tlan chak hle mai Pasaltha thangkhunga tlangwal te pon mel maral thuam anon khom ta silai an muang an so ta zunga kholama chuan an tlan le ta in pom chil tan ania khodai mai ani bok nen pau khu po acha thei hle mai Pasaltha khuang ne chuan pau khup chu apana ma se chu de mai chuan anai thei bik lo heng suak zabau tlangwal te hi anron thok chhuak nem ema hek viau to ma se an la nual mai zol sang lampang an che boi tan tat mai le an khua akang tan tat mai si khochunga la an mang si lo an khua mewa pa chang mai ang ti an hlawa tlangwal thanem fe mai chu khochung lampanin an tlan le ta pau khup chuan an duangin thil akal lo ti hria hetingot chuan anaute achan hnem lutuk donin a hria khokang tan chu a hmuwa ne tu zoka in ngain anaute tam zok nunna ahum theinan tol ahun ta ti hria anaute chu a han au that thata chuta dinglama chuan di an diam ta hup mai le anin chan hnem ve hle mai chuti rolin zol sang lampo an hek be viau ti a hria an tumangin thilakal ta hek lo le a in sa sing zoka an tang ta ni Pasaltha khuang len te chuan zui ngal an tumna ma se kholam akang mek si kholama chuan an tlan le ta zoka heti lai mek hian khochung lama pau khup tlangwal ti te kha zol sang tlangwal lam chuan an lo hol bet tat to an nila silai son hun po an nei to silovin an din kwal ta far lama zol sang tlangwal lam la chuan pakhat man nung dama chu an tum hau lo konga chon ring takin in ngam chuan han che chuakula hwal bevek in ni to kan khua in hetizat in hal hi kan thung rul don cheu ne ti siang cheu chelek inam chuan kan kap po pang cheu engamo za hian in kang khi thel phot teu ti in tlangwal ho chu thu han pe an khokang mek chu thel masak angai ni heng an mi holte hol bet ta tur hi mi anda kang thel tu chuan an tan le tangala denga te hu chuan
an mi hual be te chu an hual zim sota ani hola chengam an barto silo sheom lutuk lova shing nun thla chu an be seingam chhunan ta classic nilum nung puak wunga thu Pasaltha kap moi bula chuan buka chu rang takaron tlan ngalin kan kholama mei khuna satak mai an muwa valu paro to katen an thir chiang mek ani ti in tho huam hom chung chuan ron trila Pasaltha kap moi chuan engtin a buka han soi siang deute ro to kate thangna are to em ti pa chuan ading ngal loya an kholam lan theina chuan an kal tangal puta chu thil thleng zong kel khum kho chunga lo ne ngai mai mitin chuan an soita sapsapa heti lai me khen kel khum lalta chuan upa thang huna tenen song puite chen tur an lo soi mek thunga upa thang huna la khabe sep swaldu haulo mi alo nia thua thiam sia lal sai to na po anem zong zong to mai ni song puile sang kungate a soi rem chu ani tamaya an thukhel lai mek an soi mol mol lai chuan zol sang kho chung zona mei khuna satak an mu thu chuan lal in adeng ve ta tlat mai lal sai to na chuan che heile kho kang pal nge mel marun yang o khan phokhat rom puite an nia an torna chu kan torna ni khwal te u min hre thiamula zol sang lam hi kan chen ma sak angai ta ni hi to ka Pasaltha te le tlangwal te ending turin ti tau ke po zol sang pratul chuan ka kalange ati suak ta mun ri lam po chuan an hre thiam hle mai kel khum khotan zol sang ko poi mo zian ria an bu ve ngat ngata upa thangnu na chuan trum khatna a an hlot ting veo to ti ria alom veo to ni tlangwal pakhat chuan man mo takin Pasaltha kap moya aron pan wang wanga zol sang tlangwal ania tho huam mom chung chuan kan kholam hian engamo tak zong an tok ni na lang valu paro tok le tlangwal then khat an liam ngala ron man mo lutuk lo turin min cha ni aron ti chuak ta Pasaltha kap moi chuan chuti zat mei khu chu ti pal thil ani lo ti chiang le mai aril ru po aman mo ve ta le maya a then in lam apan lai chuan tlangau pa chuan aron nang ta lalin mu thoya du thu aron soita thil ni dan tu reng po ni Pasaltha kap moi chuan lalin lam apan tangala lal chuan chanchin rang takin alo zot ngal thoi boka Pasaltha kap moi po chuan a hriat ang chu a han soi ve a rin thu vek alani ma se mei khu an mu chu ana saleti a soitel shama lal sai to na chuan ole tuk chuan bar thoi ula in nung kan ron zui don chunia eng em a thleng lo tur angai rat tin eng thil po thleng se in torna chu kan torna nia in mel ma te chu kan mel ma ni mel ma te chetna ni chuan chung mel ma ho chu pialein adai chung kan umang kan klom ngai turani ha chang thial rap chung chuan han tia Pasaltha kap moi po a tho ta futa thlen in lam apan ta ngala an bo rok hra thiam takin upa thang huna te po leng le wat tura in tiamin an trin ve le ta upa thang huna te po hian zol sang lam thil tlengi hriat chen chak le na mun ri lama ki le thoi an du boxi arem an rot ngal zong zung mai ni Pasaltha zale po thing heng chuan chaw tak chuan a thua afa te pani chu thin lung takin alama a thove hok mai rang tak chuan tlangwal te chuan an ron boi som ngala alhiam an en chu alo na hle mai dim tak chuan an thut ram tira hlang an siam zui ngal boka Pasaltha zale chau lo po liam tur zon ho tur an nga hle mai an khuala chu mun thuma thena mun khatlaya kang le ngal si zol sang kho zogen malak na tur an wanga don te lul mai em arin lo taka run ani mai chu an hrethiam lo hle maya ron an ni chan la an hre hek lo an tlangwal engemaza om lo hlana run an ni hi ngai thiam har an ti em ani rang tak chuan khot chung lama liam turte anin zon ho zung zunga nu naw zam dai lama tlante po an lo kir le to lomboka du then khatte chu an in alo om to lo wang chuan an tap chuak roi roi maya no pang then khatla an lo hoi hai na samai achan po an in din na thina chuan
engma lo to lovin thing in mut khuvung vungin alo muak bok sine sang kunga te in akang ve lo hlava chuti role ro chuan Pasaltha zalele apa darate in chu kang tel lau thung lalmu ra chuan an ko kang chu anan thira upaho po an room chuak ve hok mai an mabak awahan kaute lu mai em Pasaltha zalei chu than seite na an zon luta amalo midang engamoza an ron zon lu tel boka bol pu bo boi hle mai sadot po chuan apui ve zung zung boka bol pu ain dai thailo liam noi tur ram nim dam doila siam zo ma sakapiang an mangzel boxi zol sang ko chu rom hian an rum ri ber mai chuti rolin khopum an chan lo chu an van nei tak zetani Pasaltha kap moi nu pui chu in tinu chang takin adinga o chala ipa hanam lo chu avan poi telul ma em kan tlangwal tam tak nen an ram mu bek boxi an ni chu om se chuan heti em hi chu kan ni lawang male khur ngar ngar chuan han ti chuaka chulawi nu chang tak mani se an nuk nawa chuak ve tho mai than sei poin afa pa chu angai ve le a chuti rolin an khochian alo theng chuan adil na ve le boka afa pa lo kir to se ti hle mai chin a hriat lo na la are to hle mai si in kang ta nei tu chu a thei thei an trap tai moti mai tur hi ni chu anin kang me khu chuan an lim ni te aliam puini ber hian an hria an bu bal an lo thlen man ram te chu poi an ti thar hle maya an tan chuan chu bakawan pui chim chu a om thei to kher lowang heti lai hian lalmola chuan mel malam an man te chu an din tir thap loma lale Pasaltha te an lo thleng khom ta tlangwal then khat thin rim butuk chung mel mate piai chak lu tuk te chu an khongai thlak chok herani lal chuan mel ma tlangwal te chu amel renga a mela chuan thin rim na alang chiang hle mai a o changpak mai chuan tu khuange in ni engwanga kan khuaran ron ngot ngai ni in laka enge ti sur kan nei a han ti chuaka mel malam walte an jam chele mai Pasaltha thangkhunga chuan lalpa tongdan kan zirti don amni thinrim tak chuan han ti chuaka chuta meu chuan tlangwal pakhat chuan dulian tongpai tak chung chuan suak zapawa khwa lam zol khote kan ni e kan Pasaltha ram chuak te in tlangwal ten an lo ti boya chumi thung rul tura local chu kan ni a han tia atong chu an thathiam ve tho mai chu vele Pasaltha khuang le chuan mai chuan le kan ramwal chin an ron dai ma sani kha heti zonga an ron chengam chu awahan mak ngai vele ati chuaka Pasaltha khuang le hian ama an ram chuna chan chin hi lal ne na lo soi tok nge kha ni lal ngur chuan Pasaltha te u in sia tura poi mo kha zot ula in du tok chana in mu na in ti tin in ti don ya tuna zong khomi puimang ang lutok te kan ne manga ye tin upaho chu an mel kola chu vele Pasaltha te le tlangwal te chuan mel malam an man te chu lalin charama rang takin an kai phei ta ngala lal chuan khomi poi te chu lal mola chuan a kau khom ta hloma lungai le mang ang tak chuan mi pui te po an ding far lom mai no pang then khat te pe chu an mang neu dong maya lal chuan mi pui te chu a han ena heti hian thu soita khua le tui du tak te u kan chunga thil ron thleng zet chuan min bar khai chiang le a kan tur tlang ani kan chunga hetiang ron pi tu te hi kan thung rol molang tu na tang chuan zol sang mi pa chem hum thei to phat chuan mabak len tur kan nei ti kan hriang tin in bule bal kang wangin tuma lungai suang cheu zol sang lal hian bu abar chung chuan in tram bi khau lawang in le lo din that ngai kan nei phura arang lamin in din that kan tum dor ani khwanun kan chunga za ngai nga khwa kan la neya ram kan nei boka tuma lungaya lo tur malam pan tur kan ni e zol sang khole tui kan ni a kan do te kan ni anga kan mel ma te kan tlomang a han ti soka aril run ja chu soi maya fe chi ani lo a fan dil ngai mai ni an tlangwal tha tak tak anom lo hlan ber kher a runan tok zong nan ti emani
liam nei te an ron zon bel zela silai fung an kol tema chu apoi te ber khani pasal thate anan ron kola lam zol kho chu asana noi turin thu an data zoka mel malam tlangwalte an du ang thu an zo nu chuan tlangwalo chuan daya an hruai ta an mabak chu thil thanam lo tak ani nge yang le zol sang tlangwalte la thindim na khat phubalak cha ka tui halani ri si pasal thate le upate laltola an thuloma upat thuang chuan la then khat chuan e an rela cha chhum tur nei velote an ke fur lomboka no pangril tram deu to in kang bang thira kalmang neu no te chu an khongai viau to mai upa manthanga chuan kan tlangwal te ron hose phuba chu kan lamolang tuna jong khotana nun lan ta te hi han thlaliam photila in thar sakngai la kan thanhema tulai ani lo hlawa azia ome aron ti chuata ka chuan lalngura po ahar hoka atu soite khan khotana nun lan ta te alolam ri holo ti a ret chuak thara lungai na le thinim na in min tlak bok chuan mai te hi kan nei rem rum mai thira ni lalngura po hi chutite em chuan adem ombik the haulawang upa wonga chuan tuna chuan malam pan chan tur kan wanga ta em kut pui po son hialan ya ka du ni kan pasal tharam mutelo hose lalpa ro thar nei phati tumang ukhai ke kalai na dam the mai donin ka hrelo aron ti chuak vele ta an bo ro khian kentel ri anga emani ni in suk a chen ti chuan walu paro to kate tlangwal then khaten khochu anon thlengta a thenin an lo tra koma a thenin an lo an khum ti ti boka walu paro to ka anati berchu khum bongin raldovinin kala mani khua him silo alo ti kher choni khum bongi wanga tun thlenga hedin huna umta hi ani si lalle upate bul a han thlenga walu paro to ka chuan she omati hle mai upa bunga chuan lo thirangin e khai to ka lo hoto u in thlarna tur om holo malam hun tun kan thlei nem heta hian han thula in thangna chin han soi ma sateu hei suak zapawa lam zolal tlangwalte andon lian ve thu tani hi in ha viaw karingna a chhol no na turpo kan lai dol khamo tun tum zong kan den munin azir ta silawa in thathiam mai nyang chu alo ti sok soka chu vele lal chuan ngoi teu in chunglama ilu teu hei kan ram mo te ha zu tak yal po kan dom puilo zongin amal som nang mule khoi nge kan damanga maba kan la nga kan che chuak zelang chu mole ti in adinga apuan chu a han veng tha lalin chunglama hoita upa hopo chuan an baibel te khongin an dinga lal chu an zui ve tangala walu paro to kale anaw te chuan chotiang din muna an khuwa ding tamai chu thir har sa an tia in thiam lo na chuan an khata ni lalin chunga chuan bel an hunga trumdang ang anilo walu paro to ka chuan minglekin a han tema lalgura chuan ro to in bathang na chanchin lam chu han soi to khai pasal tha kap moite ka wa han mulo ve man mo ho lo khan han soi to khai thulom omlam ge tholung chiat thak lam bokin min bo don eng thu po dong song thei turin kanin pe via ve han ti chuaka chuta chuan walu paro to kan an thang re chan le an chin te a han soita pasal tha kap moite po an ron thlen har arin lo thua soi boka sang kunga chanchin a han soi kai che chu lalle upa ho po an thongil ngal zat mai le upa wonga chuan walu pa thu soi chulo po chatin eng tina ni kan mei thai mel tha fa pa chu lal thi sen kai mo lo nia mun hlui lal ruma fa pa mo lo ni renga ti in walu pa ro to ka chu amel tarenga chu ti lai kher kher chuan an khot chiat to po an ngil thei hialani walu pa ro to ka chuan ni e lal ruma fa pa nge ni an pasal tha chunga an ti kha ka ti puya a soi mang chuan hetiang deuh hi ni bok bol anam lain lal putar la lai ni a arongin lal ruma hi thunu na tum hlea upa kola fanu chen puinen lal ruma chu anin mel du hlea ma se lal putar hian rem ruatin upa kola ta chung chu an khuang cher bota ni ome than se chen puini ge ye
mase apasal nia kan ngai borol ta man kuma rol ra ron chete nu kan chui siam te kha ka chui kira thilom ziak re sauta in ka ria mun luilal hian nupui nein fa te le to mase sang ei lam chi atum ho lo ni na lang uparon kalte thutse dang chang khan mun luilal hian tlang san thutir atum ang reu mai ya chuti rolin sang ate unaw hi anon kirle phot karing ti in arin dan chon thu a han bila lalin chung pore thap mai lalura chuan thil thlen dan chu kalo ba hello be alo in mung choreng to zok ni mo inan soita ka chuan than sei apasal nia kan thiat kha alo ni ho lo ti na la zok nia hun liap nu ka han chui zo zut mai la nia a enga po chu ri se lalfa pa kan no kol reng chu ati ziamange ma se ro to isoi mang khan chongpui te nen mun luilama anum ri ani chuan kan khochin anlaron shir ve vat ton chu helam ron kai masale lo chuan sang dang min kan san lo to pang an ti choka chu po chu upaho ngai dan be tho mai ni zol sang kho chu an boy mamam hle mai lal thuang chuan in kang ta de chu arem dan danin kang ve lo ta na an sema in kang ve lo ta chuan e an rel kep thina mi khwalang mai chuan anen thleng tari ani deuh ber mai tlangwal ho pon khwa athim ma re chuan an thian te rong chuan phum felta mel malam ro ro tlak lam khama an pai liam ta thung lama khwa thim fel chuan an chol ve thei chawani zolbuk akang ve lo chu an lom le a an tan jong zolbuk poi mo zia chu thuin a soi fia kher lowang an chaw lom hle mai chaw le ha po soi thei ro an si lo thung aram mua chuak ron hote po khan an pui ngal zel khani chuti rol chuan khwa a han thim chu nu then khat nuk no de ta chuan mitui a han chole ta ral kota nuna chan ta te po an chung ta chuan tra tok anong boka aruk tak chuan zol sang kho chu an nuam mul lovani a chawak thlokong zo mun lui kholam pan tu upa thang huna te po chuan man mo takin kholam an pana thut muan ar khon huna chuan khwa an thleng vele ta lalin an kai lai tak chuan sang ku ngate chu an lo om lova ma se an thu hon am hriat chuan an ko horang hle mai le tlangwal tan zong zol buk kaya lengerun sang kai hun ani treng to mai te ko nga pu hian le na turi a thei phian mai sia sang ku ngatan la han zui lo chi ni si lo hemi zan hian thuam thangi te na an lenga te ko nga chuan ni zan kan khwal te kha an tumram thleng to takang mo mau puak lal fa pa kha angai na tom hle mai ka ti an ti choka midang po chuan an soi zui nak na kha chuti lai chuan tlanga pa aron tlan do tin sang ku nga chu han mila lal fa pa lalin am mo chani tholoi loi chung chuan aron ti choka te ko nga te ho chu anin mel kwal rang hle mai sanga chuan ole karon kale ti pa chuan a thona la a unaw te ho po chuan an zui thuaya tlangwal dang leng ve te ro chu hoi hom chua do viak ma se an ngam che lo thunga thuami chuan eng ti ziang ani ta thil poi thleng om ta em ni aron ti zui ngal zata tlangaw pai ro chuan lal thu keng mai ani ati in achanga lalin lam chu an pan tlang ta loma upa thang huna chuan kel khum khwa an kal dan le lal sai to na an biak dan chu ala soi zela lal ruma pohling be hle mai ma se zol sang khwa kang dia an ria ta chuan a om atinom theme ulovani sang ku ngate lalin anon thlenga an ron thut chuan lal ruma chuan sanga he kanu pa kel khum kal te hian zol sang lam chin an rin ria deu ani oma ti in upa thang huna chu han mela te ko nga chuan upa thang huna chu amel zui ngal zat mai chuta mong changin tukin tuk chuan la pe ma si khan zol sang kho chung zona me khu na satak kan muwa zol sang wal kel khum om te khan an chian ngala kho akang ni ngein an ria wal paro to kan ti le tlang wal eng mo zain kholam an pan tangala tuk chuan bar kham khan kel khum la le upa te pon diam ve ta ni chiang takin kan shaman bik lawa keni po chawak thlokong ron zo in kanon tlan ngal zat ani e an ti chuaka tuk chuan bar khamari runom lo lu tuk sang chuan are chuak ngala thil theng om nge ti chu a reta sang atong choma chuan
lalruma chuan thanina te chhun kunga te zuklam ma saula sanga zan la la in tlan ngal du point in thu ni e ame ero chu mun lil fa pa ini angin tlangwa hlovin an zui thungang che khuwa alo kanga mel ma khut an tura ni point chin ron soi tur an omangai ni zol sang lak ne na chuan mun lui lal ai o in thu I soin thu I nei thungang chongpui chokha han chum sak to kha sare pokan nga kha han ti chuak ve ta sanga ta sil hai hle mai chuti rolin kholam an ngai tuan an hle mai si apa thu chu han yel mi ani si lo angoi taria chongpui po chuan hreom alo ti ve hle mai te ko ngale sang lina chuan an silai an endik ngal zata mei cher tur an bel ngal vut mai renga than lina te ho anon thlen chuan thilom zia chu lalpa lalruma chuan alo hril ngal zung zunga ti chuan than lina te chu rang taka in siam turin anin lam an pan tangala sanga pona chuak chu chongpui chuan rang takin azui ngal thoya thing khon bula chuan an han ding duna sanga chuan o a han thiana chongpui kan malam hun tur soi thei ani talo kan kholama kanua oma ngai tu ana to hle mai kan chung chang po hi ala fel thoi tura kangaya kapain ipate te kholama ada le le chen ipoin rem thazok min ro ma sak ngein karinga ka bei se le pokhni tuna song mabak kan langa kan tana thatur zok khwanu po hian min duan sak nge karinga a han ti chuak ta chongpui ko chu sa ku nga chuan a hum lung wang wanga chongpui ron hoi chuak chuan khoya po omla bei se na ne na thlirang tu inei ti hi ngil lola heti hi kan ni towa kan chanchin poin tlangtin adeng che kang min ron lam hun kalo thlirengang chuti rol chuan kanudin mun tur min chhut pui ve bok kangai ni ke ma chau in ngai tu thei kan ni to bik lova kanu po kum upalama kapa asunan ya khovel thir po adang lam to hialang tuna phei chuan min ngain min ngai tu ve hle to ang nakin thlenga katana thatur min ngai tu pui kangai ve bokani ka thinlung kap tu le ka mangai inia itelo chuan kanun khuwa har hle nge yang chu chui tharang don ya mangai na den kalo thirang thirang cheti in a mangai sang o ma chuan a beita hle hle a ni e lalthisen kai te pani hian nu an la nei ve ve a ngai sak ai ve ve an ni thil akal sual pala nu te ngai sakawanga an kar khi ani don chuan khi thei ve ve ani chuti rolin mangai na haras satna lungbang hi sut ke theilo ka pachang le liana om lova mangai na nging be lova in phasan ton be lova su sham shamat ti chel ta tu ta chunga chuan khonu hian rem thazok arwa man sak thin ngai mai par phung choi mangai na kum tluang dai ape thin ani hun rei tak na hek lo le ngai chung le in thalel tak chung chuan anin thlata soitur nga dun le ma se muam tunin andang dun de ri si mangai na wangin anin tong legem ti chu chan na hriat lo zona ni mangai na hian ramri khamchin ane ngai lova din hun le ni na athir hek lo sakmel ton lo chung arai pole apot tu ana ting mai thin si ni chongpui chu in chung lama luta aril ru ero amangai taksake nga chona omdai thung mangai nei zong tongka soifia mai thei chi ani lovani than rian te chhun ku nga tele tlangwa lenga moza anon thlengta anip te puipo apuarnal mai laruma chuan ole tuna chuan zol sang lampo ani turang ang ani to nge yang man mole lutuk chuan kal lo ula ka soita kang khan sanga chin ron soi turin tlangwal ron tir thoila lalfa pa chetin puitling takin cheang che thanlian lalfa pa kut ke a tang ula asoya moi lo tong chungai a omanin chuan nangtalin isoidonia laltan rin om takin ke perang cheu kal to ule khwanun venghem zel cheu ro se a hantia lalina tang chuan an chuak ta sanga te chongpui chuan cho a phone saka lalu chuan sare po tur nga lai a tir nge nge a chongpui chuan sanga te lan thei chung chu thira an liam nu chuan soifia thiam theilo hian arok hoi nain ria athin lung chu mi sang chuan aliam pui ta si zol ting von nat mai po ahla om hial nge nge ang
sang ateliam nu chuan alruma chuan chongpui chu kovin ti hian an ti chuak ta chongpui kan bo rok chu ri chiang le a inu ingai tu le in karing hetiang kan ita kha chuan kel khum lama ile ri du em ka fa pa alo ki runa palai thon hina anon kalanga irem ngai tu ra kanga ya re tak ani in karing lo nu le pa dit na tang chuan tuna po hian an ngai tu le to chen karing ani ame ro chu i thutluk na ka nga ka i thutluk na angin kanom do ni o tin hei hi sareng la thutluk nai man mo ta ka siam tur an ngai lo hania han ti chuaka chongpui po a thok mai lal chu han mela kapa sanga khan hetia i so hi aring lok sarenga ni e kha chen min ruwa heti hian fakwang ko amin kwang ko in ka oma kalom hle mai adi ka dik chuan kanu ka ngai to to hle ani i phala remiti chuan kanu kianga om chu ka duri e kum upat nuwa ka pa asuna nia anun khuwa a har motin ka ringani tu nu zela po ka kianga lo chuan re adam karing lo mangai ta kamin kwang ko tu nia malam huna ke ka pen puya chom dol angai to ni ti in im lo tak chuan ri ro chu han soi chuak ta mun luilal po angoi ta bang fang mai famawatana 8mm riru han put dan cho puitlinga te hle maya lalnu po bang bik lo lalngura chuan chongpui ilano pan ngai to chuan iliru puitling mang take o lungai hau lo la naktu ka kel khum khwa ile donya inu chu ikalna imona po chom zel donya nangma mangai tu tak chuan apom thei em ang khwanu hian mangai na chunga hian za anga ya rem fel tak ruatin achang phei chuan arem ruat sa ti danglam turin arem thajok aruat thine antia aningei takang kan palai te anron lang har hau lawang lal sai to na hena he upa thang huna ten kal to a sanga te lokir le photsela nang poin an nemin unu lo soi puila kanron lam har hau lawang chu an ti choka lo ru ma tho chodam thlap na kati ang ati chu tinge yang ti hi achiang em ani ma se chumi zan chuan chongpui chu tui takin zan mu ching thengu tange mo leng hon ar khon hun vela chuan kel khum la le upate pasal tha kap moi te chuan zol sang da yan thlengta nileng main chol man lovin an kal khania lal sai to na po ala pen the hle mai upa pathomin an zui boka tlangwal tela mong zang tak tak lir an ni lal sai to na hian in rin lok nan tlangwal te hi bu a phurtin wal khani achan po zol sang kho hi alo kang ani zogin bu bar tur an thlacham don ti a hretla tani pasal tha kap moi chuan an chin thil tur tlangwal atir to wangin lalngura te chuan an lo ngak rana ral veng te chuan pasal tha kap moi te melan mu chuan an thodeu hoi mai kho chung lam pan chuan ngel chatin an pen chho ta zela lal sum huna zunzung zoding mek tla pa chuan lal nam ron pan mek mei cher chu mu in atlan lut ngal thuaya kel khum la le pasal tha kap moi te an ni arin thu a han soi chuak ta tlanga pa lu nu re vak lawa chuan lalin tu la chuan thom aron om ta kel khum la chu a han he adap tapa chu vele lalngura chu rang tak ron dak chuakin hadam teu khai hei chen in ron kalta chu in va han zom te lul em in chung lama ron lu thoi teu a han ti chuaka lal sai to na chuan kan hadam via ve kan tlangwal te hian min nuk chaw man lo chu ni kanin ton dan chu awa han lo mom che lo ve mole a han ti chuaka ral ven bu ko mi te khan zol sang kho chan chini kel khum lal te an lo hril vek to a zol sang lal in chunga chuan an lut tlang ta lal pani te an om don chu an zo om don hle mai kel khum lal chuan in tlangwal te thingam lu pu in min puya chu ti line kan sir lam lal kan lo ngai tha deu ni mo thot suwa in ti hun huna kan chuakang in torna hi kan torna nia in lim nei kan lim na ni suak zabawa thil ti dan mai chu a khuwa kan chimit nga tang ati suak dur maya kho khat op tu lala nia a thu po alian ngak mai ni lalngura chuan kel khum lal me ron suak tur chuan kan lo be se hau lo cheu simale in mel mu po ha dame ania sin kan be se hau lo thilania va san lak zo nu ani berang chu
lam zol tlangwal te kan ram wala an ron tlaluta kan pasal tha khuang aten an lo le tira chumi in er so chuni ber ome an ron len ngam kan ring lova ma se kan tlangwal te omlo hlan le silai phung kan kol tem lai tak an ron nang ta ni eng pia ru le tur nge ti po kan la rel theilawani hi khotana nun hlan ta te kanin phum zo chawa mi tui po ala hul man me lo chuni e a han ti choka Lusei to na chuan kan sir vela durian tong mang vela ho hi thi thlai ngun an ngai viawani an ron lian ngam chu anin sir hle nge yang ti pa chuan a vai bel a han fop ri soya chu vele upa ponga chuan kel khum lamin min ron uapa thla mong hoye jing ti ma taksa hadamin ral bo dan chu kan rel jok don em yang thu fing pia soini lovin a fu zok ngam ti thu hlani e tin fing takin thu chu a han sil khapa lalle upa te po chuan rem an lo ti hle jing fi maral bodan rel tur chuan thu an data pasal tha kap moi hon hoi an hoi vel chu alai an le mai zol sang khoro pui tak mun thuma thena mun kha chu mai wa pa achang ta si chu mai ani lo tlangwal tam tak an chana malam hun ko zia angai tua pasal tha zaleya liam pui tuar ti shein than sei ten lam churang takin apan tangal thuaya bol pu boi je chu amua liam tur tam zia po amu mai hau lo than sei hian wal paro to ka hne atangin afa pa chen tlema zong lo the to a hriat tir chuan atu lo chau khani bok mol khoin mun hnui lam an bo ti thu alo shemi lo khani pasal tha kap moi ron lu chu amuna liam tur te boi puin a boi vele mai alo la be man bik lova pasal tha kap moi chuan a thian zale chu chik zathina han ena pasal tha zam hau song che ifa te po an ron thang mek nge yang han ti choka pasal tha zale po akut aron cheta ala rom chin mi alo re tak aum thelo anu pui fanau te zong tur chuan a pen chuak vele ta tuna chuan pasal tha kap moi me po chuan in tia soi tur anei to bik lovani zan reila ni lo ma se mun tin deuh thawa chuan trana chuan thla zara lungai ne chhum dong chuan zol sanga to mup mup ani ber mai leilung aron lang ta tia chuan te ko nga chuan ma aron hroya chawle ha mela pulo mun lui lama tanga ron tlan ngat ngat te chu ral do mi an ni ti hriat hlea meng sen ram chung chuan zol sang ral ven buk an ron thleng ta ole kha zong kha tun tumata na kan ron da theite chu ani le ta e